Hring hlei ke mi pasal tha chol danga bung sam ni pakhat na ziak tu Jacob tu lot chol danga chuan kapu ti la min thla tu ania lalro puidar no ka fapa ani boka chutiang ril ru chu apu donem ni atia no na chuan kami hriat lalzan a hring hlei lalro pui nia an soi thin kha ni ngat zongin athat du nge yang chati ka ria mi hring ni lo thil dang te hian a hun lai khan an chai buai te hle a anu pui fanau te zong zongin an thi pha hring hlei poin ator pha hle ni kha khata tang khan heng thil dang zong zong hi tha atumani nima selamin hre chuak lo khachu makkati ve deuh atia choldanga chuan chung thil chu engtin ngai hriat thei ti in a zot le ta nona po chuan thon thu sei takani atoi zong in khati hun lai khan hring hlei a khan kaum ve ti la ka soi sual lo berang sadot kania ji ngal doi kanei thin ani na taka chuan ani ai khan ka upa zo kani hring hlei sadot kaloni to thina doi om zong zong ati bo vekta ka khan chuasan katuma katum angero chuan ka khosa zui bik lo doi zong zong ti bo vek atum ti ka hriat khan doi alo kirle ma zong chu ka thi theilo nan doi ka chamani doi ati bo ta veka afin dan khapui takani chuti rualin zuding nen anin lai chin na ero ka hre haulo isoi kha ka hriat chin ani deuh mai tin hrillo na doi alo kirle don ti chu atlang thang ta chiama lalzan he po khan chu chu thu dikani ti a hre chiang khom mai khata tang chia khan mi hring ni lo zong zong hi tha veka tum ta ni athil tum chu ka hne na ngei po asoi nge nge atia choldanga chuan ani chuan doi nei ani ti a hrelo iti na em ni atia nona po chuan lo chang thuain a hre kher lo mai thei ji ngal doi hian thil ti thei anei tam hran lova butang em chuan ka chak kher lo mai thei ati thei chinero tu main ka doi an sun ngai lo an thei lo bok ke point doi ka hmang ngai lo atia choldanga chuan khua hilu kher truli ni hriam ti na zot le a nona chuan angai ka ring lo paite ho hi an kolsen ang reng hle a trulowa thisen i chua chia mangti a hlawom ka thu hriat hunun bera phei chuan khozinga zelen don ti ani chu chu kan thlen tir tur ani lo mi hring tu ma i tha bel tur ani lo i hliam ani poin i that to tur ani lo ti in a hrila khowartika an omna mun po chu an chua san le ta a khotual mi tu e moram wak po tong pal thei an nia chu wangin an fim khur hle lalzan he soina mun chu panzelin chomma tha zet an kal le ngat ngan nuwa tui kho thlawm na po chu an thleng ta a choldanga chu han hoi kual velin mar thlang lam chu thlir vung vunga phai zol ni om tak po chu mu theya no na thung chuan a mu phachi a lo ani mel choldanga chuan no na chu ko mu ngial ma sela no na chuan a mu phave hau lo thung choldanga phul mu na mun chu pan le in tui kho thlawm na tang kha chuan ala hlat mel viu takna reilowan thleng ta thuaya no na chuan makati ang reng hle choldanga chuan fim khuro phul hi azaw ang renga tumlo deuh hian kan pal chuak lo dange atia chutian kal le tur chi achu paite pakhat hian lo muin nangni kha fim khuro khata nge tin tum aron tia nona chuan paite tonga lo chang le thuain thiana kong kan bo ani helaya hian nge oma atia paite pa chuan an pia deuh chu kokin solai lung om na sokal hleksu muzui tur om lovin in bo ani mai kirle thuero atia choldanga chuan kan hnai to hle ni don chu ani sa chu lo ching fel mai ta che atia no na po chu phun zui sap sapin paite pa chu ahmalama chuan a phun pheibul bula choldanga chuan engtin ngai tia lo ti in
no na chuan min mu ani ti ain sha chun zom lawang chu chau chu lo ti in choldanga chuan akianga lung kutum tia chu achara lungpui omna lama chuan avom pheya rizui deuh barin chulai hmuna nge chuan dila om ti an hre theya choldanga chuan kan hmu theilo chuan ava buai thlak du om ve atia no na chuan kong kan dap china nge buta kha chu om sela chuan kong ol sam dewang atia doi la sang sang a han cham hnuwa po om zia a om thei silo beidong tak chungin chulai phul hmuna chuan an thu tarenga reilova khuwa po chu thim zuin me an chep hlua choldanga chuan kong enge mo chu kan dap chopangai don ani atia van boru kero zandang anglo takin athiang hlea no na chuan zanin chu ruwa asur don lo emonile tin van sang lam chu athlir dawa choldanga po chuan ani melki engtin nge mo kan ti don le butala lo nga ngot ati chi don silova lalzan he hi kan ko chuak le mai don emni atia no na chuan ngoite ria chui nei mielem atia choldanga chuan neilem nang atia no na chuan tui kho thla atang khan khoilam nge I thlir thlak vung vung kha atia choldanga chuan mar thlang lam lo ti thuain no na chuan lalzan he kha chuan chimlam thlir turin min hrila nilom ni kong kan zo dik lo ani vek point lalzan he hian a om na lai takhi a hre hau lo ti na ni atia choldanga po chuan isoi dik mai thei chimlam hoi turin min hrila ni kha chimlama khan engma aom lo ti ka chiang tlang hlir ani kha kan mu kan film khurangai karing zui kan ni mai thei ani po khan he dil hi a om na lai tak a hrelo mai thei atita chuta ding chuak hluain choldanga chuan mei chera siam nuala no na chuan engtia ti ngei tum ti na lo zota choldanga chuan karin thu ka bo zui don lo ti in dil om na lam nia an hriat chu apan pheya no na chuan film khurro lo ti zuin choldanga chuan mei cher chu lungpui om na lama chuan avom pheya nima sela mei cher chu phula chuan tla in atlak na lai tak chu lung chuan avom zuya lung chu tuya atla ti hriat tak hian apil zui tadaya mei cherero phula chuan ala om thung makati hle mai no na chuan film khurro dil sen hian veng tu ane an ti ka hreto thina nia atia choldanga chuan a mei cher chu lian zo ka tel le in atual hlua chuta ahma ayana zokin avom phele a chuta le mei cher chu pia dewa chuan tla in choklei par po chu akung nen chuan chiang takalo lang ta bokin chuta ero dil po chu mei cher chuan a en chuak ta veka dila han lang chiang ta chu alo moi kher mai no na po chuan a mit chunwai zui nakin e khai le ati chuak hiala choldanga po chu tlan dok zokin azuang dora dilai taka choklei par kiang a chuan avading chota atlu zui thel nge nge choklei par chu lak tumin aban zui ngal no na chuan lo aw zuin choklei par khamei khan a hliau alania man moro dil po hi hmu thei lovin abole trep toin karing atia asoyang tak tak chuan choklei par chu amei chervom phe khan hliau alin choldanga po chuan choklei par chu ala zui tamol mola engzata tam nge lak tur ti reng a hrelo chutia choklei par alak mek lai chuan apia dewa tu emo tuichunga han pilbur ri chu asia avathlek pheizau bok nima sela tu ma mu anei lo thung no na chuan man moro mu theilovin apil bo mekania atia choldanga po chu in siam remin a thei top chuan a han zuang dora leya tum thlak rualin dil chu mu zui tur aom tolo dila chuan tu emo an zuang lut ti hriat takin thom chu hriat tur aom chun zombok nima sela chu lam ngai ven man ani tolo no na chuan choklei par chui la theimo atia
Choldanga po chulo bungutin a han lek chuak wa choldanga chuan dila khan tuwe monzuang thlani atia nona chuan tuma ka mu si lo dil kha azaw san lova nima sela tuma mu ka nei lo atia choldanga po chuan dil veng tu po ni mai thei tite helai mun hi sel lo I chua san thuai teang atia ti chuan chulai mun po chu an chua san le ta ani an chua san nu reilova thom hriat tur aom chun zoma nula tong thom ani min pot chuak ro ti thom ani ya tu dang ni lovin zaldo na le ngodo ya te thom alo ni choldanga thom hriat masak zo ka ro khachu lal zan ya thom ani ya choldangan dil achua san ma de ukhan achuak le manani enge ti phezong hriat ani lo tin zaldo na te hian lal zahnia kha anlo mulo shima choldanga te chetalai kha anlo en uluk de uwang ni mo an man mo kherbok nen anlo mulo helo ni chonchingi po chu an pot chuak thei ta rama chuta zaldo na le ngodo ya chuan an thil ti tur chu ti zui ta ngalin zan kho thiang tak nuaya trek atlaridum duma voithum lai ani choldanga ke pen lai po chu ding datin kha thil kha eng thil nge ni ngai atia nona chuan ngoite thil satliani hau lo mai ka ti he mun hi rang takini chua san don teang atia choldanga po chuan azia chua chun zoma achunga nona chua chuang ve bok nona hian zi ngal do ya ne ya buta angin adoi hi thil tam taka aman ve theilova chuwanga choldanga chunga chuang po ani reng ani ngodo ya chuan naktu khowar nuwa chuan sathiang anti thin chu ini tong mun pakhat sia kal theilo na inei do na chu mun chu hring hle ani lalsar zon anti khan jing zo do ya ne ya kha doi mang khan so mun so aveng him tlatani amel marim nam to phot chu tuma an lutin an suak thei to lo nangpo amel ma te jinga mi ini to mi wa wangin ilut theilovang chu wangin kha ke mi te kha ium zui turani hring hle an lu ma nge in ium phaman turani ang ti chuani thatanga I tha nuwa sathiang doi hi sut le angai do na wangin siro pui hmuna khan min lo muak dom nia kan lo thlen huna chuan imit I lo tuam tlat turani ang I doi sut le thei om chun kan nia chu wangin imit I lo tuam turani chu ti ani lo chuan he doi hian kum khua in a chen chil to chenga malle khohar takin I hun I mang to don ani tuna chuak ngalla khang ke mi le doi thiam te kha I phange turani ang atia choldanga chuan zui tu kan nei tlat mai ti khan lo vatlan ta char la ka lo nga kange atia thimlai dewa chuan a biruta chon chingi po chuan a zui ta zela heti lai hian khuwa var ti toni choldanga te hian hring hlei an pan le don chi a khania chon chingi hian zuin khovar dona a phadon ani mel nona po chu birua enge thleng don a hre lo choldanga hian ti suala nei tlat mai nuai lam bi in an kalna lam chu chik takina en wanga nima sela la sinula hi leilama ni lovin thingkung lama tangin ani anom na lam hiapan choldanga chuan a chung thingkung sang tak lama thom rile sun chu a hre theya nima sela thlia tam ang renga thingler te chukur le suo thinin thil satlia angai maya lasinula po chuan a pel fuwa choldanga hian a hre hau lovani thli thot danin a zirlo kher boka lasinula rim hi a hre lovani lasinula po chuan choldanga chu a hmu mai bik lova chuti rualin pha ka hun to ani ti hria in reilova leilama chuan a chuk thlata chuta han hoi kual velin muanei mai lo nima sela khuwa chu var chho zelin nona po chuan a na lai eron eng uar chu poiti mel fe hian thim deuh lai pan chuan a kal santa nima sela thom lo ngai chang reng to chon chingi tan chu a thom hriat chu hai rual lovin ami tenge yan ni ti a hre theya
chuta pan ngal zatin awa mutamai renga rang takava bo de thuain nona po chu aphu de zuka ni ma sela me chia ni ti amuero chuan atho huaya nula mel thale om borlian thafaranin chutia aron bo tamai chu alo limpui phiana nget takalo koin atha du mailo chon chingi chu tal zui lai lain nona mita tak chuan a han mel tawang wanga om zero om ta hau lo nona chuan imi du zong tak kaninge yang mo lo ti in lasinula chu mel tha ati hle ni mo anin en tawang wanga anin en chanero adang deuh mai theile chon chingi chuan thiturin yasin a han tingota nona chuan ainga ya chuan mo email thata ka mu nu hian kathi mai don ti nam ni atia chon chingi chuan an omna lai thim deuh mu pawang chu ni in asia ko enga chuan hruai pheyangai ani tia hrethiam ta thinglian tak tak chuan a hual deuh veka anom na mun chu thingkung ta chuan an hlia thim deuh mu pa nizung chuan a ron chun le zau zau thu chon chingi chuan hote ko enga soni pheiteang email a that view chuan ati chi don emai atia nona po chu nui khivur vurin ati chi don hle mai email du zong kanilowang tiero a hlau ome a atia nona hian hela sinula hi chon chingi ni ti hreturin amitadel zova mitin mai hian saklo na lai kan nei thin ti alang chiang don ani email hle nizung ina chun en nalama chuan an pheidun ta a chon chingi chuan khongai thian pa kha om nai lo tiro atia nona chuan om nai lo ve kan hnung dewa asoi zo lo chunula churin hlelna mit meng chuan ayan zui ngal angaya tha chi lo nang himin zui tu khaini chiang mai atia chon chingi chuan kanilo mai theyasin min han en chiang la atia nona chuan engma hre ve hek lo le chon chingi chu ni enga chuan a han en ta ale athil mu ta ka wang chuan a mit chu chople chilin adel ta ngala le a chuan bok zui thlopin a khur chur chura chon chingi chu ngei om taka han nui veira rain i thiana po khan athil ti man a mudon khom mai ti na kal santa a nona ero chu ti mai chuan alo thi hau lo doi hlani nge tur chu cham zuya chon chingi po chu tre zui tuarin lak bo ang hlau hian a perdora mu zui tur om lo choldanga chuan thil dik lo engemo a omani ti hria in nona omna lam chu pan phei ngala reilova nona lo bok zoi reng chu huwa nona enge thilom zia ti na mal chunga chuan alua da saka nona mit lo pual vek chu amu ani deuh ngal mai bok nona chuan hun ka ngalo khala sinula kha sathiang ani ni enga amel ian turani lo he hmuna tang hian hun reilo ta chung katnot bova alo kir le main helai mun hi ichua san thuayangai man mong che atia asoi zo chi atia amit sula atharau chuan ataksa achua sanani ti hriat takin biak chon tu anom talo choldanga chuan a han ko zui ngiala reilova nona taksa po chu mak tak mai hian mei wapa achanga boruwa ka chuan azam ralta ani choldanga chuan nona thu soi kha chuakin zia achuata a man mo takin hring hlei kholam chu apan ta ngalani chon chingi po chuan choldanga chu mu in aum zui ngala nima sela keimi chu aum phathei meu lo keimi satliani sela chuan aum phato mai thei boke choldanga po chuan zui ani tin hria in ama aya chak chuan atlan zela engtia ma chon tur nge ti a hre mai lo chu wanga tlan chia po ani reng ani zana po chol lovina tlan zela zui tu chuan a hnai to hle ti a hriatin ama aya chak ma chuan alim chuak ta puata ni hni zat chutia an in ngat ngat nuwa hring hle dai po chu a thleng ta chon chingi chuan hring hle alu ma nge in pha ka ngai ti a hria chuta le ma aya chak zok chuan ani poina ve ta
du than tur danga om to lo ti sia in azuang tavaka choldanga ma tak chuan vatum thla in choldanga thung chuan alo beng per lopa chon chingi po chu an pia thing kung chu deng zui dotin choldanga chuan kho chung lampanin atlan san le taria chon chingi po a har chu ameu chuan choldangan hring hlei alut man ta chiani thinrim tak chuan a kir le taria phundeu supin hring hlei a hian engchen nge ibiruk thei kan enang chu atia choldanga chuan lal in lam chu pan ding ngalin khua chu lu alo ti hriat takhian are thuapa in then khat kang bang te po chu la dingin ruang te ro an lo seng hoi vek to ti alang renga lalmual chaklam mual chu pan ngalin lalmual a chuan a pa a han mutange ya ke midang te po chu lo om vekin kai ruma te po chuan lo oma lon mangale rang chila chu lo in bia in thupoimo tak an soyani ti po achiang hle mai choldanga chu achawani ti achiang reng maya apa kianga vathlenin in thlahung takhian kapa kanu chu ka veng him zo ngang lowani min ngai damang che atia rang chila chuan an pia dewa le chun vum anu pui ruang an zalna mun chu thlek phei zavin taya ithiam lo ani lo keima zo kani ati toy deuh tapa lon manga chuan choklei par chu iron hon thei taem atia choldanga chuan lon manga chu mel de urulin nang hi tu ngai ni ati tamai lon manga chuan phok deuh takhian choklei par chu lo honem lon manga kania I chaw dewa ni khamole atia choldanga po chuan ni don tak mo kalo hona masela doi su tu tur om chun nona ero athi ani atia buta chu lo tlan phein nona kha thi ti em ni atia choldanga po chuan lasinula kha sathianga achan thu min shilani enge sathiang po chu ka helo atia buta chuan ani berathi to chuan engtin nge ni tang beidong o ti hriat takhian atia choldanga chuan buta chuan mel runa nang chu heta engti turin ngei lokal atia buta chuan enga chuan mo lo ti thuain choldanga chuan mual hoilal fa pa khai ni lom ni atia buta chuan keima buta min hre to lovem ni atia choldanga chuan tunge buta chu ka hriat zong ani em atia buta chuan rang chila chu amel phei zawa lalpa enge motak chu kan tiangai don ani atia rang chila chuan lon manga chu mel phei vele in engtin nge kan tiang atia lon manga chuan shan ngo dik takani chuan eng doi ma in atina in nutsia an nei theilo zi ngal doi po ni sela omzia aom turani lo atia buta chuan thinrim deuh takhian heila doi chuan na thok me kani hi lo ti in choldanga chulal mual lai taka lungpuyan dang heng chuan athua reilova muthu zuin sang chila chuan kai tho du su achawani kha atia dar dini chuan buai pui ngalin akianga chuan atap deuh chota lon manga chuan ngoite ani hiana theina zong zong ala hrelo ani nge yang lungkei zan lama kal to em atia sang chila chuan kal to keima nge in ka hruai to ni classic tum ne amolai chu kan omang atia lon manga chuan ani le chortlang isiem atia sang chila chuan lungkei zan lama chortlang om ka hre haulo lo ti thuain lon manga chuan chortlang I hrelo ani chuan ila kalpui lo ti na ni chu zi ngal doi hian ai chiat vek ma in chortlang I pan pui turani chortlang chu tlang pakhatani chu tlang chi pa chuan lung pakhata oma a hai theilo rual rem fashion hian omzenein lung pathum alo in remang alian bera khan choldanga hian athisena farturani nangle kulunga po hian chu in ti turani kai ruma hi chuan atitoa keimi te zinga in chung nungbi kani ti hi in hre hau lo ni in ka ria in theina tak tak po mu tur aom lo ka ti rengani
in man mo ngai zanin hian chuak ngal ula thang atia sang chila po chuan kai ru ma chumel zavin min zui chuang mai don nia atia lon ma nga chuan kai ru ma le kulunga hian zui chuak chesela ngoite zalnga ma hne na hian kulunga hian ani na hi hlan chong ta jok sela kadu hle mai afa pa nia zol ke ani na hi a hlan chong thayani ani hiala naw panga achak jok don ti na ni atia sang chila chuan hlon ma nga chumel wang wangin heng zong zong kan chin fel huna chuan lungkei zan lam in pan turani keini mishing te khovela cham chun zom tur te po hian keimi ni to lovin mishing pa ngai kan lo ni to jok to nani chu ipom thei tur thu I soi to a min phat san ani ero chuan keimi zong zong te hian tha tum chein kan panang chati kha in shadon nia atia lon ma nga po chuan lungkei zan hi kan din thar le don ani keimi te hi kan tam to lova keimi tam tak keimi an ni ti in sha si lo te po hi kan zong chuak anga lungkei zan lama ka hruai vek don ani melma kan ni lo ti hi theng hil su unaw kan nia tun hun hi tran rual hun ani ati veta buta chu lo in rol zavin heng thil hi azo huna chuan I thil du ber kati sakang che chuero chu ahuna thlen ma chuan ka soi chuak thailo lo ti ve bokin lon ma nga chuan buta chu amel zava nge soyatum ero asha thiam kher lo mai thei kan tarlan to angin lon ma nga hian var pari kha a mangai hlea var pari po khan a mangai ve hle ni kha ni ma sela thil thatur zo ka wangin var pari khan ala damani ti hi ain ria tir du lova lon ma nga hian engma a helovani cholda nga po chu lo har chuak vele to in midang te chuan zanria an lo bar me ka keimi vekti taka then khat chuan sial bop an lo khel vei ton tona then khatero mishing te khovela an cham rei to wangin mishing te angin zanria an bar ve mai boka cholda nga po chu lo har vele to in a hriat na chu mu thei khopin adang lam chhota chuti rualin mi pahni ero thei ngil thei lo anei chung mi te chu tu dang ni lovin dar dini le sang chila ten ni dar dini po cholda nga kianga chuan tap chotin angai sak le atong tam lo hle thung cholda nga po chuan a hriat na vai mek chu a hra chiang hle an han hrilfia nu ero pa ngai tak chuan a hra chuak vele chuti rualin a hriat na hetia a buai zel chuan ama tak po hi ala buai pha don ti a chiang reng mai lalmuala sang chila le hlon ma nga te chuan ding du na lon ma nga chuan kan thu danga lai chuan cholda nga khan sathiang chungchang kha asoi tlatin ka ria atia sang chila po chuan asoi nge kha lo ti in hlon ma nga chuan sathiang siam thei tu om chun chu ngo do ele zal do na chi an ni dilsen om na ankal nge ti po ka chiang dilsen om na hi kan riat chu angai do na ni in lo kir ma lo chuan tu ma in hring hlei hi kan chua san tur ani lo zan lama ero a hlo om lovang atia in shildar zung zungin tu ma chuan hring hlei chua san lo tur ti chu an thu von aniri don ni poina lang kai ru ma chuan zan lama a hlo om lo chuan zan lama chau chuak thin ta mai sela lo ti in hlon ma nga chuan ati chi lo a hlo om lutuk an lo man pal hlau chewani ngat zongin kho enga in thi thawang atia sang chila po chuan keni po kan film khurangai don ani chu lungkei zan kaltur kan nia khuwa kan chua san rualin min lo bi thareng to dona min zui ngayang chu wangin kho en ma nge in kan thlen angai don ti na ni angoi data phun zui sapin kan thleng manang emole ninga lai kalani sia ati chuai taraya lon ma nga chuan sanga kongin dap chopangai don thina nen in ngeng rengin in khosa don ti na ni in thei to pialam in chuangai don ani atia sang chila chuan chumi pialam chu kan ma mo don ani atia chu chuan an ma hun thim zia chu a hrilfia chiang hle ome atu khuawara
sing hle re mup mai chuan kho harna a hring chuaka sang chila chuan a khua chu a han thlek wanga kho chung te chu fangkualin a thin urna chuan alua mupa oi tlang wal zarual te me udam taka akir tir le te khangai tu akirin a in chir hle nge anu pui thi na le a khomi pui ta thi na chu ngoi bo pui atum lo hle ti po amit menga chuan a chiang hle a in seru ngotin voi khatal chu anthil ti man han pek let ve hlak chu ati ngei tur ni poina ria kai rumale sang chila chuan an kalna tur kong chu soizui malin khoi kong nge an zonga khoi kong chu nge nai berang ti te an soidu na zan khat maya ban man chu thil thei ani don lo ti chu an thutlung na ni mishing pa ngai tan phe chuan zan tam ria ka kal ngai ania kemi te tan po ninga zet chu angai ve boka nileng in chu tiang lam chu soin an buai hle a lon manga po chuan angai dan te chu soi chuak ve bokin thutluk na siam har anti hle mai choldanga chuan apa chu pan phein kapa kan kir le huna chuan nang ni hi in la him lo cheu maya isoi pho to thin angin kan mit ni lo kan beng kan man tangkai angai don ani atia sang chila po chuan taya dam hi ka thalel to haulo nima chala heng thil hi amor kan bok fel ma chu kan thi tur ani lo chu wangin kan thei top kan chuanga yang kan kirle lama chuan nang po hi an hlau to ngei don sia chu wangin kirle lam kha chu ngai ven du su trum khata thil tam tak ngai tu lo tur tuna chuan engtin nge him takin lungkei zan kan thlen theyang ti chia kan ngai tu tur ani atia choldanga chuan kapa ka kongsia ta kan kalanga zan ni ero kan mamo thungang azan ni na zan laya kan thlen thei karing atia kai ruma chu lo in rolin taya min sha thiam la tun din huna chu ni thu kan kal tlang pui thei lowang kong laka kong chin theingil ta la kan buai chu ni deuh mai don ti na ni a ati chin karing lo atia sang chila thung chuan kan kong hriat sa kan zoni chuan ama bera ni thum zat chu kan khoral don ti na ni a chu po chu be sei na ni sakta ka kan kal khan ninga zat kan manga zan thuma thlen po chu thil thei ani kherangem ti ka helo kan thanei zong kan seng ani ngat phei chuan kan mel matan be kan nuam don lutuk ti na ni atia choldanga chuan kan kalna tur chin ka ko mu zel don cheu ti na ni a bona tura om karing lo atia du than tur dang an nei to lo khua thim felta mo tia hring hle ko chua chuan an ding khom ta far hloma sang chila chuan hlon manga chu pan phein karing don cha min ti be dong ani chuan keimi te hi kan mang vek don ani chu idu karing lo atia hlon manga po chuan sanga kan mi mal buaina te hi kan da thatanga yani lalni tura piang kania kaninge bokang chuero kan soidun to angin lungkei zan lama ni ro se he khovel hi chu mi hring te khovel ani e ati veta a sang chila chuan an malam chu thlir phei wangin thom rile sut thin chu a hre thei kai ru ma chuan zana miti buai chuan kan that makanga kan buaina chu chin felani mai don ani ti in anui suka sang chila chuan afa pa chu thlek phei zavin kholam chu athlir le wanga chutia kalmai tura an in siam lai chuan an mani tok zong hian chosai vung le sia ya chu an lo lang lola an hnung dewa chuan la silal nu tran tin chingi le ding di po chu an lo lang vele a sang chila tan heng arsi ho hi an hlau om to lo ti kha lo sheta ila kai ruma po chu ti tho an ti tur te chu chop chil deuh taka in hril zung hlomin chosai vung chuan katel ve nge yangai kan choldanga hian ven hima mo don ani atia sang chila chuan kan tuani ti fu mai zok lovang mo lo tin chosai vung chu anui vei suka lalpa keini tan lungkei zana hleinem zan khata kan ban man dai zok mole atia sang chila chuan chutiani chuani tangkai thei hle don ani chu
lo ti in sang chila chuan khaile kan chua hun kan khoral rei ta min zui ngai dona khovar ma nge in an mu phak lo kan thlena nga yang atia chuta rozia an chuata cholda nga chuan ma chu ruai ta ngalin choshai vung po chuan chon chingi chu azong ru ngala a mu chuan tha tu mani khuwa chu an chua san tawang wanga an chak ti piala mani cholda nga chuan ma chu ruai zelin midang ta chuan an phalo lam deuh zong ani nima sela thom in hreton renga chuak an nia buaina an tok lo choshai vung po thingler lama zuang kual zau zavin an hnung lama tang chuan fim khur taka zui tu an omani ti po asha thuaya zanlaya peltak nuwa ero an big bo san theita engchen chiange an big bo san theidon ti ero hriata nilo an chak par boka khovar don tre pa cholda nga chu ding data mishinga azia chu thak le to in rang chila te ho po chuan lo thleng ve a choshai vung po chu an kiang loka chuan loading vele reng to in rang chila chuan khaile khuwa var to dona tuna chuan thingzar lama kan chuan angai tawang chuti ani lo chuan kan hnu an chui zui char theidon ani atia thingzar lama chuan an ruam man to angin an in son ta cholda nga chuan ma chu ruai chun zom zelin thingler sang lama choshai vung achak par hle thinga kher chuan phalo ti piala man ni trum khata hlatak taka azuang son zunga cholda nga te po muang tak zong an ni bi khau lo tlai lamani to khuwa thim trap ta har san nan la tok lo nima sela an hnung lama tu ta chuan an hnu an ron chui fu ta tlat mai thing tang tiak zau chuan ron chui zui ani choshai vung chuan cholda nga te chu apan thathuaya kan hnung mai a son min zui tlat mai kan man mo ngai atia chutia aron biak tak thuta chuan cholda nga ber chu abuai ta tlat mai alu chu dom zui wangin sang chila chuan kha I tha mo avatia anom na thingkung chu asang hrep maya cholda nga la alu chu dom wangin thingkung atang chuan a tladon tamai nima sela har sati mel takalo dak chuak le in an piaral hlatak chu koka solai tlang lang theisang berso zozel ula so tlang let liam ason lungkei zan kong dik tak chu in po thei mayang ahla tolo ati sapa asoi zo chi ati in thingkung atang chuan leilama atlathum zui dupa sang chila po chu rang taka zuang thavele in afapa chu abuai pui ngala cholda nga ero ni khorelo chuan a oma sang chila chuan hnunglam chu hoile zavin an kianga kai rumale choshai vung te pani po chu an ron zuang thave boka sang chila chuan choshai vung nena nang hian thingi thiam bera ka fapa hinangin ilo vakal pui mai donem ni min zui tu te hi kein kalo hruai pe ngange heti chuan min ron nang ching man don thlatani atia tu ma chuan kalmai an tumlo sang chila chuan ni chu a han thlek zawa sukchen vel lai alani tia hriatin nitlang nan hunala tam hle mai tuna chuang ngal ro atia chuta ero choshai vung chuan cholda nga chu pom nola ti chuan chulai mun chu an chua san ta thuai ani sang chila chuan a chem pani ta chu nget takina huma aveila ma chuan in her mutin aliam ta ngala a hnu chu an mu thei ngai tur langsar tak ni silo hian asiam chopa relova sang chilangei mai chu zui ani tabok a hnung lama thom ta chu shephareng to ma sela chola tum chuang lo chon chingi po chuan sang chila chu a hnai to hle a sang chila thung chuan konga bo a hlau hle midang la katangin akal hlalu tukang ti a hlau boxi choldanga soina tlang kha chin siain chulam chu kong danga tangin apan don ani thuimoi tok tak a han tlan le tangar ngara chuti rualin chula sinula chuan aron phathuai don ti po a hra chiang ta kuala chu ala eng vu mai sinen engtina motak ati chu angai don ani ti a heta
an pia dewa bung kung lian tak loading chu atlek phei wanga chuta bung kung phena chuan abiruta ani adiar chu la tha in amit chu atuam zuya abeng chu hun dang angin achor tangkai le maya ngai don ti po asha chiang ta alam pan thom po chu asha nai ta hle mai achem pani ta chu nget takina huma abiru na bungzar aron thleng ti po asha theita lasinula po chuan sang chila chu muwa monglang kunga biru ang hle to ni lasinula chuan sang chilan amita tuamani ti ashelo sang chilala akun deuh muta lasinula chuan azuan pheita bok sang chila chuan athom hriat omnalama chuan achem chu avai phefua a me chena tuar thom hriat tur aom chun zom zata lasinula po chu chemai theiani lo nima sela thom danga hretel tlat mai chulai mun chu chuasan thuaya ngai ti po asha chiang he lasinula hian zaldo na le ngodo ya te pahni athurual puiti chiang takina hretoa anni nge yang ti aring hlel hau lo zia chua chak takin alim chuak ta puatani lasinula po amal pui ding lam khap chen lai maya ka khlai chu thlek zui wangin zaldo na le ngodo ya te pahni po chon chingi omna chuan thleng ta ngodo ya chuan a hliam chu buai pui ngalin nim na ni om tak chu aphor chuaka se som zuin nula hliama chuan ahmet bet chota chem satlia ni lo tlat mai kan tui chung putara chem nge ani ti ka hemai heti kan ni ta ka chuan kan zui ri lo mai don nia an lo kir le nge don ti ka chiang chu wangin kan lo le chan mai don nia shingle an lu to hau lowang atia engan ti don ti heng mi ta hian an hre hau lo zaldo na chuan chutiani chuan itol kir thuai tengu engpo ni sela ni zan khan thil dik lo om ti ka ria kho pakhat kan kalpel na khan ka hriat to thin enga mo hriat ka nei ani atia ngodo ya chuan ilo hre mo ka hriat sual lo chuan khojing ni tlatin ka ria ani ba khatiang thil ti theian om lo atia chon chingi chuan khang mi te kha ka zui na lama engma ka hre ve lova enge thleng ti ina zota ngodo ya chuan an kho ming ka helo in zakhua chu an ni ve ome kha khodai maya khan mithi khovel le minung te khovel in dai dan na kong honani reini lo ma sela kongan hong nge ani ti ka ria khojing hian aom naron chuasan ani thei mayangem atia zaldo na po chuan ani mai thei khojing nen hian engtik lai mai in thian kan ningai lova kan tan po anok sak mai thei achunga la kut kan thak thei si lo atia ngodo ya chuan chuwang tak chuan muklea kan zon chua thuaya ngai ani muklea kan zong mu ani chuan thim kan zin tir theyanga khojing me po hi khojing ni to lovin mishinga emo kan du a kan chantir thei to don ani atia chon chingi chuan atu chu mo muklea in ti chu lo ti in zaldo na chuan tudang ni love zuding lunga achangta kan tum kan hlen man te wasin atia chon chingi chuan eng chu moin thil tum ber chu lo ti in ngodo ya chuan nula phubala kidua ilak theinan hei chen kan pui to cha nang la sinula satlia ve mai hian kan thil tum te chumin zot buai lo mai ro lo ti deuh mukin zaldo na chuan eng dang ni love kan din hun le ni na nei kir le kan tum mai ania lo ti in zaldo na chu ading ta hluaya ti teu anni kha kan lo muak don ani chuan ama aya tha zokin kan lo in puacha don nia atul tak le khom dan po kan thak dang lam to nga ti nia kan ti thei zong kan ti angai kan kong dal tur om zong then fai masakhi kan ti ngei tur ania dua in hun kan khoral rei tama mani atia chumzom zel tur